Chili rama lấy nuôi na thok tu mi som thum le pathum chan chuan chan chin chuan khovel pum puya deng chuaka he chia to na ra phlak takhian lo in ma khualok thatna te atar lang hlo thunga khovel pum puin an thlir thuap lai chuan in chan chuan hau tak tak chu lo tling ngei tura be ania channel palina chu a hmuna thil thlengte lo ngai ven turin an oma helai hmuna ni tina thil thlengte hriat vekani theinan hei hiani leina chil mi somthum le pathum te chan chuana chanchin ro pui chu kum sang ni som August ninga neya Chili marlama om San Jose main chu achim thut mai le kan thon thu tran na chu na thok tu te jinga mi bang to Jose Vega atrangin aniang chumini chuan afapa Alex chu lei nuaya na thokin oma amai ro chu anna bang ron ho hriat tur om tatlat lo mai Alex le anna tho pui mi somthum pathum te chu chin hriat lovin an om ta ne Jose chuan leilai na mun chu a hrebel le a mi enge moza te chu chan chu na thok tura somin dam chuak anom le om lo zong turin a ho chuan leilai na mun lu na mun pakhat chu an pan ta ne a chuat chu chene le a banga te po khi mu tur tam khop mai a chunga te po khi atam le a mun tina tang chuan lung hi ron tlareng bok nen dik tak chuan a lo om to khop mai a lo om tak zita ne Jose le midang te chu lei nuai konga chuan an tlan thuk tol tola ma serin lo deuh mai chuan kalkong ber mai chu lung lian tok tak mai pakhat chuan adal tatlat maya Jose ta na ti thei om chun chu leilai na nuai zo ka kalkong zon mu chau chu ni ta ne he leilai na huna kong om te hi feed sang ni zanga thu ka kong po na tam tak om ania chung kong te chu ventilation shaft manga kong in po vek ani boka ti chuan Jose le a ho te chuan heng kong in po na manga zulu thla kan tum ta ni leilai na mun chu alela chereng thowa aron chim thu ta ni chuan an ni tan po aron del pal mai chu hlo om takani eng tianga thu nge kan chuk ngai ka hre thei mai lo hun la chu kal chak box ya ma se mun pakhat la him pial mai chu kan po thut maya abang te po chu la nge that mel le ni Jose chuan zulu chu theina tur ventilation shaft pakhat chu mu fu hlau mai le thu nei tu te chuan chan chu na thok turin mitam zo ka tir ta ma se chu ti lai tak chuan lei chu ron chele tatlat mai leia chet voi ni na ne ventilation shaft te po chu aron ti chim chele ta vek mai bang vei lampang chu khichuak vek mai a ventilation shaft te po chu om to lo noi lam level som pani na le pariat na te po chu om to lo ni Jose le a ho te chu an le ta ringot maya afapa chu ala dam nge athi to ti po a hre thei ta lo ni mining minister Lawrence Goldburn po chuan a hmuna om chilin ti dan turvel te arwa man zungzunga he lei chim hian min hria tir pakhat chu he in chan chuana hi reilo te chunga chin fel mai thei ani don lo ani ti hi ni mishing chakna manga in chan chu atum chu a thei don lo tina ni ber mai leivirna thachi phurtu pakua zinga pakhat chuan chulai mun chu ron thleng ve ta heng khol te hi chung mitang te chan chua theina tura
an bei sei om chun chuan ni khol mang chuan lei hnuai lama pin dan lungina chim nan chuan verta Raul dakni no chuan chung lei verte lo en kol na chu a chelani kanta na chona sang tak ni ta chu arang theyang bera kan ver hi nia a chan po lei hnuai tang ho te tan hian boruak hip tur atlem zel wangani lei hnuai tang te ho chung te le thian te chu lei verna hmuna chuan ronkal khomin chanchin tha hriat an bei sei hle a korolai pasal Raul Bustos chu chhun lampanga thok engineer ni me ka ni anupui chuan ka pasal chu lei hnuai atang me ka talkauanowa ke hian kalo nga ka reng dona afa te poin an lo nga ka reng dona ni mi chak takania adam chuak emang atia lei verna khol te chu mun thuma verti rania achan po na thok tu te ta na lai tak chu an hriat lo wangani ama saber chu fit sang khata thu kania ma se engma bei seiom munilo apakhat po chu fit sang khat zaruk samruk la ya thuk verti rania ma se chu po chuan engma lom om mu thei anei chuang lo mun pakhat an la ver chualo om chun chu dinglam noya pindan pakhat chu nia chu pindan chu nithum dai tur ei tur om na chu ni amai ro chu mun ver chuak tur chuan kar khat vel tal la boi pui le angai boxi chan chuana na thok tu te chuan chu mun nai thei ber tur kong chu ver le an tum ta ne ma se chulai ver tur po chuan fit som panga chawa zaw le fit sang ni jan ni vela thui le ha thla ka ni don chi an lei ver na chuan a ver lung changte wangin kholama fel lo om tlat mai engineer ho chuan an lei ver na chu siam that le tumin an bei ngala a ver na tur lam po chun son le ni ni som palingot mai chu chian na an to tangin aliam le ta an tum mun chu lei ver pakhat chuan an nai hle to thunga amai ro chu po chuan an tum ber chu fit zavelin a thelani na thok tu te tan chuan a beidon thla khop mai a chan chu mineral ve lai chuak thin ka nia voi khat ma minu na lai chuak turin ka in be sei ngai si lo chu a chapa abul vela lo riek te kan hmu phei chuan a then te chun lo trapa a then te phei chun do thei lo tran bok nen a chan chu hun tam kan nei to lo wanga ni kan chan chu thei ma chu a thuk ber thlenga kan verangai ni top mai kar khat le chan ve ani der to a mi tu po mai chuan na thok tang te chu an thi an ring to zo ka ni ma se tu khat chu jing ma tak mai a chuan engineer te ho thil ver chu atop ta thut mai le alai na pakhat jok chuan leimin kara chuan an tum chu mutatlat mai mi zong chuan an ngai thla thap mai a engineer te ho chuan an lei verna pai patang chuan eng thome moni chu an hre theita darka rukjet chu an lei verna la chuak tur chuan an ngak thup maya a verna han lak chu anu chuan gold bar le a ho te chuan thil mak tak an mu chuak ta lei verna khol mora chuan lekha in jep an mutanol mayani mi somthum pathum te chu kan la dam veke ti hi lo in ziaka
CCTV camera le phone line te chu an call mang chuan an zu pe ngal vata reilo te hnuah chuan lei hnuai hmun thim taka tang mek te hmel chu an hmu thei ta Priya! Priya! Tlangwal imu hil ve the na nge a Oh, ipan hela vakal vat la nil kamal madres ngai lewang en veng halang che tiro imong le tui taka muti du chuan nil kamal mattress angi lamu ve to angche nil kamal product thazia she turin raltek collection chanmari ramphun rota hian ramleng lutla mattress chi sang sang mai ba ka ikhosak nom na tur in chumong ro chekim kangkol boke Raltek Collection, Neil Kamal, Authorized Distributor for Mizoram. Contact 0389 2345 275. Daifim Enterprise chuan tuizem tlo le zual turin inseng so tam jok le aman tam pha chuang si lovin tuizem a hral chuak le ta chur chur mai le mizo pa ko chuaka chuan a chuan om ta wing vek le litar sang khat chung lam home delivery kan ti sak theya Aizol phone lam tan sumo counter thleng kan da sak thei boke min ron pan la ilo makim nge yang ti kan ti amache Daifim Enterprise tuida khol na konga puitu che in kan om rege contact 986237740 7005 22417 at here bet theiren kan ni lei hnuai atang mek te zingami pakhat chuan telephone mang chuan ron bia in ama chu si photo Luis Urzu ani thuaron soya anni chu an that thu le an chan chu hun an nga mek thu te aron soya ni mining minister Lawrence Goldban po chuan tuna hian tanel le chimni te po verzel an tu mek thuin a chang let ve boka lei hnuai atang mek ten Chilean National Anthem an sak thom chu pon lama tang po chuan a hriat thei ni som pasari ngot mai lei hnuai thim taka thina lo ma chon mi hring te chu eng tiang takin nge an ril ru le taksa ngong dan chu tu ma nan shekher lowang ni som le pasari ngot mai lei hnuai thim cha zeta om te chuan an chanchin min hril ve don ani Luis Urzu hi na thok tu te chief supervisor ania an ho tu pa ber ani tel boka ka chung te na in hmule hlan ka ngak hlel tak zeta ni Mira, Carlos nos va a mostrar. Ahí fue nuestra primera cocina. Ahí cocinamos. Camera ma chuan ni som pasari chunga dam chu an tum dan hetiang hian soya pon lama mi te na in biak theina tur kan be sei renga helai a hian meite semin signal mu cheu kan tum renga ni kan oil filter le tire te chu mei chem nan kan mang top maya rilru chu chi ai du khop mai Luis chuan anei tur nei te chu ren takai turin midang te chu shila mi pakhat chuan ni ni dana bong hute in zeule sangatrin fian khat ringin a in no puar thina ni heta hian ei rong kan bol thina helai truck filter ka vara hian sup kan siam chopa atui du khop mai ni som pasari chung top chamu mal an ei lo wang chuan
an taksa po chuan a tuar hle a ei tur pek thuai chu an ngai poimo masak berani atir bera mun sang pathuman ver khan pakhat khan an tomna sir lam azuk thleng pha adang pahniero kha chuan workshop lampang tanel azupo ve thungani tuna chuan heng an verna te hi an nun na tlukin a poimo ta hetiang tiu pa hian ei tur te chu thunin fit sang ni zathuma thu ka chuan an zuk thlak ta thina amai ro chu har sanna om tatlat mai an ni chilo ril tram to hle ma se ei tur an thon thlak te chu an thi pha thei loi si ani Chilean sarkar chuan NASA chu thuron peturin apun taringot maya chu wang chuan Dr. J.D. Polk po chu atel ve ta nge ni minor ho hian andam kho chuanan ei tur tlem te neya calorie zathum ai pon atlem thei amai ro chu ril tram hle ma se kan hlo ber chu refeeding syndrome hi ni phosphate lak chamna siam theya chu chuan cardiac failure om tir thei ni taksa chunga carbohydrate tamlu tuk chuan ko chunga soka achan po kan lungin amamo phosphate atlak cham wangani chu tiang ani awang chuan fim khur takacho glucose mineral le vitamin te chu thon thlak ani ta zoka engineer te po chuan mitang te anlak chua theidan tur chu an ruam han vele ta mel chan vegeta sei saf chuan leihnuaya vir thla in alai koronga mi pakhat zel leng tura buat sai chu an tum ta ni ama ero chu hetiang ruam han na ti puitling tur chuan thlatam takangai dona chu baka tuman engtia renge an la dam don an shebok silo he mun camp hop an ti maya hian au thom le lim thom te chu hriat tur om reng to maya chan chuana an man tur drill po chu alo thleng ve ta he man ruwa hi strata 950 ti nia ma se nakina chuan plan a tia soyani thungang he drill hian leiverna tur pathum tungsten steel dish manga siam manga ama sabera chuan inchi sompanga zawin aver photanga chumi nuwa man ruwa pakhat job rimar anti mai chuan chu kuwa chu inchi somni pariata zawin a siam leang mitang te ho an chan chua theina tura zaw tok turin strata 950 call chu angil zonga ver tura duan ania second tin hian 2 liter somni amamoa hei hi aver chaknan le khol salutuk tur ti dainan ani mase boina dang om le thlat mai helai mun hi atakama thaler khovela mun rober ani tlat mai ani tuilak theina mun nai ber chu borhol an ti mai darkar engemozat kalnga ya omani camp hop lama thung chuan motor te chuan tui man tur chuan ron thiar lut renga lei hnuai tang te chu chan chua wat an ni don ani ti a chiang to khop mai lei hnuai lama ve thung chuan mitang te chuan camera malan that tumin an thei top an lo chua ve mek boka ma se Victor Segovia chuan an din mun shom zia chu lekha thon mangin aunau pa petro hena hetiang hian a soyani helaya kan din mun chungchang thu a hian engtikama in hena dot ka soingai lowang a shom ma helei shem mun hi ara phlak takjet ma se ka thei top chuan ka in ti pachang sham ani achang phei chuan kamumanga hian saurna hmuna omangin ka in muthina ka han hare ro chuan he mun thim taka hian mitang ka ni ti ka hre thar le thina ni ati ni August ni somthum pakhat laya chuan leiver na chu chan anita chanchin duom lo pakhatero chu
mi tang te la chuak thei tur chuan thlathum vel tal hun an ma mo dona a ngak tu tan chuan a hreom du don le ani lei hnuai tanel chu a thuk em awang chuan lung te chu a hnong chuap maya chu mai baka boruak lum lu tuk chu 95% ni phahialin thok po har sa hlea athim lu tuk po chu boina lian tham atling phahial ani kan ngai tu ber chu UV light UVA le UVB an dong thei lo hi nia UVA le UVB hi bacteria virus le fungus te that thei tur lo pui tu ania chu tiang tel lo chuan chung tang ho te tan chuan nat na thalo tak tak kai theina change asang hle don ani mitang te zinga upaber Mario Gomez chuan akum somruk palina pian cham a hnai to hlea buai thak le dang chu an zinga mi kum som nga paruk mi ho he gai gias chu thisen sang nei ania ho je o heda po chu zun thlum nat na nei ani bokani mitang te ho chu an chau to hlea chuta engnat na po chuan an taksa thilpoi tak a khoi thei vek don le ngal milem le video en shom tak tak te chu khovel pumpuya ti chu ani to a heng video te lo thlir ve tu te jinga mi pakhat phei chu Pennsylvania mi drilling expert ve tho Brandon Fisher hiani Christmas thengrakin beipuyan thlak don ti kan hmu khan kanin rol ve nge nga in ka hriani baka chili rampui thei turin man ruwa kan nei ani ti hria se ka du Brandon chuan phone a mi bia thlona chuangin ani som thumna chuan camp hop an ti hmun chu a team tele American siam SRAM T130 nen chuan a thleng ta ni he khol hi chuan pane yan ti mang chuan lung te chu a chu som dona boruak so muk tha mang chuan a morami tungsten steel manga siam chuan second khat chung point voi enge mozat lung chu a chu man dona ni strata 950 a in he khol hi ale ni na chak zoka ma se thil boi thak de mai chu he drill hi a her koi thei tat lo ani amaero Brandon chuan idea dang nei ta Brandon a workshop atanga a big taka siam hammerhead mangin lungverna khol chuan a verna tur tak chu a zu ver thei do don ani atuk jing ma taka chuan Brandon a chuan drill chu tinung ta plan B chu tran ani ta ma se thaler lungte hi a sak ber chi an lo ni le zel boxi atu ama chuan Brandon a hammerhead a big taka siam chuan atum tak azuk fu theyangem ti chu an hrelo ani a speed le economics lamte hian achang chuan risk lak te hi ti boi thlak thei khop mai atum dan hi a thok tha ani chuan na thok tu te ho chu ka rup nu vela chuan an chuak ve thei do don ani minor ho te chuan cigarette le zu an du thu an soya mase medic lampang te chuan an phal lova aya chuan nicotine an thon thla zo kani ka thian pa Segovia bana hian nicotine patch kan bel sakani hi achan chu mei ziela zu thina ma se helaya tang boxia mei ziela zu phal sakani talo ni hi minor ho te chu anril ru an nual mai lo nan live ngata Chile le Ukraine football in khel chu en ti rania an chung ten lei chung lama an lo en lai chuan an ni po chu an om dan te projector mangin mu thein an tilang boka makvedeu mai chu minor housing ami pakhat Franklin chu international football player aloni ve tlat to hine ani chuan half time analysis te chu asoya result chu thatho khat chun ka sia ma se second half lama chuan aya thazo ka kan khel thei ka ring ani Ukrainian te ho chuan script chuan lo chiar ve lo ani ange
match chu 2-1 ni in an chak talo ani crew te chuan rin lo deuh thil hriat an nei tlat mai Pro hapa musical instrument le sound system plom takin kan zuara tin light le sound system plom taka ho tu kan nei reng buke biakin le hola sound system installation kan ti sak theya acoustic treatment Singapore atanga zir chuakin min thu chi reng buke Zarkot A21 traffic point bul phone number 9612 159 365 MotoGP entry te chuan khovel ho pataya thale rin tlak ber chukan hремai ome most valuable tire brand hlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi ani a quality chung chuan aya man tlom siglesa kong chiale tha kong hu diak le na lam han tur bi a size te ber atanga lian ber thlengin kan nei renge world strongest tire brand hlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi a that big zia turin i two wheeler eng chia po khan han vu ve ta che Michelin sul chuak tu compound technology 2CD tire phe hi chu idu thu sam ani le zual nge ya tire raldan rual lo asir khi in pur lei kong thil le diak wanga buai tubeless tire ni si theb le ringa thin wanga i buai ani chuan Michelin tire nge hi ron mang ve ta che kumnga chung jet company warranty kan pe a nuam tak chung sia him le dam taka ilir thei i khal thei hi Michelin du thu sa mane Pirelli IRC V rubber Metzeler Seat Apollo le adang te po kan kol renga ne kan customer te nitrogen air kan free zela berek le thil hriam ra wanga tire pop thin pumpel nan tire silan thiron mang ve ta che Mizoram ta na Michelin distributor rom chun Zorin Auto Center tuikol vibe kon ro ta hian ron leng lut ve ro le lunglei bazar veng ki kona branch showroom kan hong thar boke nimin maya match wanga hlim na chu zo to in chan chuana bei lai po chu zo fel to ni mai omina hria thei hialani amai ro chu plan B fu lo na chuan mi zong zong chu khovel tak taka asoi har le ta vek mai le darkar chan ve kalta khan boina kan nei thut maya achan chu drill kha che thut maya chu wangin video camera thak thla in engthil nge thleng kan en fiang ai don ani camera lan dan chuan plan B hammerhead chu a chen ne hlea tunnel hriat mi lo iron bolt alo zuver thleng pal chini in ake chethem te chu feet zaria ta thuk le feet som pahnia zawa chuan atang taran mai plan B chu a man tlak lo chu ani ta der mai ni ni som thum paruk na ni to a buaina dang ala om tlat mai hydraulic hose li ka wang chuan plan A po chu top ta tlat maya lei nuai lama po minor ho chuan thil diglo a omani ti an hre thei ngal mai boka drill ri zong zong chu are vekani ti an hre thei tlatani Maria Segovia chuan a unau pa Dario atang chuan le khathon a muta thuaya engthil nge thleng hria ta du thu aron soyani Maria chuan lei hnuai tang te chu an din hmun a thalo tak zeta an hlau thonga lei ver ri hria tur ombok si lowa a chan po na an tho to lo wanga nia engma ti ani to lo wanga ni tinan soya minor ho chu lei hnuai chuan thakhat aya tam zet omti ranita an ma ni chan tumna ruwa manna zong zong te chu a hlo tling lo vekani San Jose mine hmuna chuan a hmaa mi som thum pathum lei hnuai tang te chan chuan a hna thaw chu a kal tluang lo hle a plan B drill bit chia chuan verna tur dang tlat mai plan A la chu en fia angaya wangin
ti to bri ani boxi ma se voin la mai ro chuan be seina thar thom hriat tur om le ta convoy somli pahnih te chuan man ro thar phurin mining lampang chu an ron pan tarum rum mai le hei hi plan si chuani car engemaw zat malama kha chuan he oil platform hi rem khom lovin Bolivian border lamada that khania ma se anei tu Canadian te chuan miner te din hmun an lo hriat chuan an man ruwa chuan ati thei an ring tatlata alen em awang chuan arem khom na hmun atan po football pitch anga zau hmun amamo hialani miner te chung te ho tan chuan he lei virna in rem khom mek feed za som nga zeta sang hi thil mu nom tak chuan nge yang le mei che pakhat chuan he man ruwa hian ni khata metar zavel aver thayani chuan a thaleng boina engma nei lo se ni mai ati top mai ani amai ro chu he man ruwa hi alen em awangin arem khom nan ringot po nikua zet chu amamo donani lei hnuailam video footage atang chuan miner then khate ho chu kan hria chian pha Mario Sepulveda chu an ayo athu soitu ber angin atanga ani po hi character pakhat ang deuh hi ni bok thil pakhat meichia pasalte tho chu sa holam mai mai khoral ching ho te kha tran lak thara hria thiama hunta poisa kan hlo chuana chan chu kan ho tu te aya kan hmel that wang aniam ni lo kan tho chuana chan chu kan thlan tui luang khopa kan thorim wang ani Plan A drill chuan na thok thei le ta ma se mai kha chuan a thok muang le thunga Plan B drill bit bung po chu atan thlata wang chuan akua chu no vekani a ha thla khop mai duanga rangin na tho thei ni box si lo mi zong chuan an thei to pan chua kan ti thei om chun chu drill bit bung lei chunga tanga lak chua tum chu ni engineer te chuan drill bit bung chu an la chuak thei lo ani chuan atharin abula tanga an ver that le angai don ani drilling lampanga na thokini chuan thil pakhat chu akua I ver thei lo ani chuan poisai chan vek theya ma se heta hi chuan akua I ver thei lo chuan nunai chan thei thlat ani tlai lama chuan Chili rama anti thin serle sang pakhat nula thiang hlimnu mari chu camp mai na chuan ron hruai lu nia y quiere conocer todos los lugares donde sus hijos se encuentran mi puitele an chung te chu ril ru le ti tak zetan tong trai lai chuan engineer ho te chuan atop na tan an thei to pa plan B siam that chuan tu me kani man ruwa pakhat spider an ti mai chuan manga metal tube a mor zoom nei ani plan B drill bit kwa chuan ti lu zel ania chuta a chiat na lai thlen ve le chuan na taka lut tura pressure pe kania hei hian tube chu a in khar tir ani engineer ho chuan tuna chuan an spider chuan thil hum anei le nei lo chu an enfia to mai dona plan B chuan atopa chuan a ver vele thei don ta ni miner te chu tuna chuan lei hnuaya ni somli zet an tang to ni history kan hriat thei aya ni som pangala in a rei to zo kani chu psychologist te ho chuan an dam reina chan chu ti hian an soya an rin na wangani ti in rin na hian mihringa hian nasa takin hna thok theya ron chan chuak tu turte chunga rin na le hriat thiam na an thei to ban chuani ti hriat na te
darkar somni pali chung ita nan thok char charani ti te I chung te chung ai rin na imal lo ani ti te an beidon san lo che ani ti te le ibula ve te chunga rin na tenen beidong lo tura in fui na te le mani in rin na te le isa khuana te ti manga kan chan tlat chuan dam chona chance asang fo thin an rin na chu mal so min om don ta zingkar a chuan tuiron bolut thutin plan B inchi som panialian drill bit chuan aron ver kotlang ta thut mai le tuna hian zingdaruk le mini som thum panga ni kan lom lutuk kan lom tak zet ani kan tho pui te ho zong zong kan ta nai tho ha na zong zong awang khan kan lom tak zet zet ani kan thin lung hi lom na hlir ina khata voi nai tho ra wang hian kan tho pui zong zong te hena lom thu kan thil tak zet zet cheu ani kan thin lung zong zong in kan lom tak zet zet ani ma se an mani la chuak tura be ina chu achan ve chau zo ala nia fit shaft sang ni somruk pasari zeta thu inchi som pania zau chu inchi som ni pariata zawa siam angai don ta Brendona Pennsylvanian workshop chuan abik takasiam drill bit chu amang don ta tuna chuan hemar pakhat chau nilovin palila yanaya hemar tin chuan lungte chu darkar khata fi thum zela zawin aver theidona boina engma omlo ani chuan Brandon chuan minor te ho chu nisom ni paruk nuwa ala chuak theidona ni September ni som pariat ania Chilean Independence Anniversary voiza ni na nia lei nuai mel chan ve te po chuan in u nau na le ram le nam zana an lo lan tir ve bokani sarkara chuan an rin na an nga nga ya a chan chu an mani chan chuak theitu an ni wangani kongdang ngai tu buai ngai haulo ni somli pali ngot mai lei nuaya anin phum nu a chuan mitang te ho ril rungai tu na chu an taksa din mun ang tluka da poimo angai veta thunei tu te ho po chuan atopa topa chuan an thil dil ngun ber mai cigarette chu an thon thla ve ta ni ani khan ka cigarette ba chiang alom khapa thau deu phei kha chuan bom khat lai ba tolom tu da chuan Plan C rin pui jok tak chu atopa topa chuan man ve thei anita abit inchi somni pariat chu ngil takin aver thei don mai baka Brandon ate ain ni somni zetin ama thei jok bok don ani interlocking drill head pathum chu tui manga ti dai anianga alei vir noya piang te chu chunglama aron kho chho don ani mi zongjong chuan Plan C thil ti theina chu an oi thadu kher ri lowa mining minister Golban chuan hun sir te mangin ropui deu takin atinung tani tuna tak hian leiver na khol chu thok tran turin kan pu acha me kani ole tuna ama saberatan drill pathum te chu arualin an thokta Brandon Aris sang tak Plan B chuan avoi ni natan hun khir tak atok le ta drill bit bok chu abung le ta ni tuna phei chuan minor te tan po hai chi ruala ni talo o chi baile he thil hian engang buinang e mo to le tak le o bit an tiam ni kha hela hian eng thil nge tia phone a chuan minor ho chuan eng thil nge thleng tin miron zot lat mai kanuna hian voi khatma nuai lama mi ten eng thil nge thleng ti hi minla ron zot ngai lo
camera atang chuan minor ho chuan accident thlenna chan hi fiam thuna tan an lo manga ma se plan b chuan lungchang lutuk wangin boina tok le ta anta na changa ni somnga lei noyan om to nu po chuan chan chuan na chu alat luang theitlat lo mai le minor somthum pathum te tan chuan lo nga top mai po chu ahar sa chan le a be seina hlo cham mai tur ani mel tatlatani ma se ni somnga pahni nuwa chuan thulom om hria tur om thut mai le man rothar lo thleng tur phoenix anti mai chu chilean flag ronga chei ni in a hmuna chuan an ron thleng vele ta nu pakhat chuan ani tela man rothar ron thlen bel chuan tang te chu kan hmu thei don ani ti ati chiang hle a man ro sang sang ron thlen bel zel chuan be seina min siam saka an ron chua thei thuai kan be se ani ti thu a soya Pachual Stainless Steel, Upper Republic Road, Ti Romana College Lui Bula Hian, Mimal Pol Le Ko Shan Bung Lo Chi Sang Sang Heng, Step Spiral Le Step Pa Ngai, Fencing, Railing, Quang Zon Na Structure Le Quang Nga Chan, Cross, Than Hung Na, Banner Frame, Lectern, Quang Stand, Pangpar Khoi Na, Gor Khai Na, Shurek, Chair, Center Table, Cooker Stand, Gas Bur Bu Fai Le Alu Bag, Nor Na Le Bung Lo Chi Sang Sang Englai Po In Kan Siam Thei Renge, Mystery Thiam Tak Siam Ani Awangin Kan Kut Nu Amoin, Designer Experience Ne Thatak Kan Ni E, Aizol Ko Chung Le Pon Lam Tan Biak Po Thei Reng Kan Ni, Phone number 96123 666 46 Le 600-906-1428 a hian call le WhatsApp mangin biak po thei reng kan ni e Pachual Stainless Steel Upper Republic Ti Romana College Lui Bul Republic Main Road Maido Channel Ramlun North Dait Peng Hi Tata Company Product Voltas Home Appliance Authorized Distributor and Servicing Center kan ni e Voltas Product AC hi India number 1 ni mekani. Heng products, fridge, washing machine, deep freezer, water dispenser, vesicooler, water cooler, kan kol kimple a. Tin Japan company Sansui product sang sang te hiron en vela. TV a pay chuan company dang ayin at chatdan in tluksia amanatom ber hialang. Servicing kan ti thengal vek bok. Maido Channel, Ramlun North, Dait Peng. Phone 985698 6182. an chan chua turte an len don le don lo en chin na turin na thok tu te chuan minute som ni theu capsule in khung be na chu an tran ta eng kim chu lo thim hal vek maya ma se van nei thak tak mai in flashlight ke lo keng hlau chu ti zia hle ni minor ho chuan buainan to lo nan harness an ha thewanga achunga chuan intercom le oxygen supply om don bokani capsule po chuan saf lama buaina ne ni pon khol chu mun hnia in thenin buaina chu apum pel thei dona ti chuan mitang te chu an chan thei dona ni minor te chan chuak tura be na chuan rin lok lo thil atong le tatlat mai atira an rin ber khol chuan rin lo a hlo le tatlat maya lung chu a chan lu tu ka wang chuan drill chuan nikhata feed somnga chau verin a chan ve po ala thleng thei ta chuang lova ho tu te lam point plan a po chu a zo ma ti top mai an rot taringot mai ani
lấy nuôi lama po minor te ho chu an lo buai ve khop maya plan B na aron nol lei te chu ni tina pai kia na nga ya an man ruate a tho that theinan diesel po thon thlak ni ma se lei chim chuan akua a hnotlat boxi na hlo om tak ani pha hial ani ni somruk le pangana zinga chuan plan B in atum ram ma thlen nan lung chuan feet som chawina dang to a hun khir takani ma se tanel chunga lung om te chu an nget vak lo ani ti an mu chuaka lei chu a che thut thei ani ti chu hai rual ani lo muang chang in kan lei ver na chu kan kalpui zela minor ho ten en point be popin an ni chuan an tan har san na om don le don lo an lo en don ani thleng thlaturin feet lem te chawan mamota an tumram an thlen theinan chuan aspi chan vein an ver le ta tuna chuan kan savai mai hian kan phur to khop mai zing da riat alo ni chuan in ti thalu tu ke plan B chuan azuk thleng thlata ani ka hmu to chuan drill thaber alani ni somthum pathum na minor somthum pathum hetiang din hun kan thleng hi kala oi lo zok ani han soi mai tur po ka shelo ka pu ke vek don ni mai hian ka in shia thani don lei nuaya an tan nuwa chuan plan B team te chuan minor ho chu nun na thar an pe in an chuak thei don ta ni he thili ka tho to chuan hau tak berani ril ruha na zong zong te kan khol hmana te ponia kapal tlang ta a toblama phei chuan pipe te kha kal thalova roof bol ta zuk chiat dan te a chang chuan kan ti thei don lo ni hi ka ti rum ruma ma se hei a topa chu kan zo ve thei ta chu ni hi a thil tumber a hlotlin pui nu chuan Brandon a chu a team tenen chuan mani in lampan turin an chuak ve don ta an hlotlin na chu minor tele an chung ten an lom theinan an kal san ta ni amai ro chu chan chu na an chan ma zan chuan lau thon na satak alo om ve boka mi tu ma chuan minor tang ho te chuan eng ang takin nge buaina an nei phang ti an shelo ani kathil du ber chu ama ku avong vong chu nia hun rei tak chung kho mulo lo tang to te chuan hun thol an ma mo thin ti chu ka sia lo sia thiam hle ngai do ani achan po hun rei tak ma ni an om to wang ania an tan na huna an nun om dan kha ngai an lo nei man to tlat abula tangin engkim kan tran that le photanga yang tin apasal chungchang a soyani ni somruk pakuana jinglam ma taka chuan he in chan chuana a vor top chu tho anita buaina ompalta kin ti in medic lam ho chuan atang te jingala chak thaber ber te chu la chuak masaturin antia adota achau zual hote Florencio Avalos ladam an mu chu masak ber chu lak chu masak ber tur anita escape shafa muang chang lak chho ani lai chuan anu puile afapa kumsari mi te chuan ngak lel takin Chilean president Sebastian Pinera bula chuan an lo oma zanlai peldeu nuwa chuan capsule chulak chua anita ani cage chu an han hon chuan Florencio chu Mizalen alonita adota an lak chua le chu an grupa hot deuber Mario Sepulveda ni in ani hian hriat rengna tan lung aron keng chhotel bokani ¡Atención, mira el corazón! ¡Sí, sí! ¡Sí! ¡Sí, sí, sí!
ti chuan pakhat te te in minor ho te chu lak chua vek an lo ni ta a Alex Faker chu an lak chua zinga somna ni in apa hoje kha mitang te chan chuak tura thok chuak ma sabir ho te zinga mi ani kan ti to kha min beidon san ngai lo reng reng engting ni ai mo chuan kala chuak don ani ti hi aring tlat thin topa chuan Corolla po chu apasal du tak nen chuan lim takin anin mule ta anu nung beralak chu anita pasal tha mua an lo mua chu a ho te thataka lo ho thin tu Lewis Urzua ani chakna kan neya kanin thurual boka huai sen na nen kan beya kan chung te ta na kan dam chua theina turin kan sual chuak ta ne ni somsari ma te khachuan chiu thil thleng chu thil ra phlak tak ani veinen tuna ero kholam thiam na te in u nau na le huai sen na lam hoi thon thungai nom tak khovel pumin alo thlir pui chuani ta ne